Kum 40 te han kai ve takah chuan hriat ngai loh natna eng eng emaw kan han kai ve a, rin aiin dam lam a chak lo riau mai leh nghal a. Hei ka beng pawh hi a la pangngai thei lo va, ding lam hi a la ti deuh miah miah reng a. Mahse, tha ve leh mai turah ngai ila. Pasal tha lian kunga then sawmna ziaktu Nunpuia Khiangte a awi awm lo. Nunpuia Hrangliana ten buk an thlen chuan sanghal chhum thum vel chu buk tualah an an nghat thum ve dat a. Liankunga pawh chuan buk pawn rawn chhuah pah hian tlangval te chu tha takin a lo chhawn a. Mei enga a sakan en chu sum thum vel lek mai a lo ni si. A ngaihna hre lo zet chuan an bel chiangin Au Hranga chu an en a. Ani pawh chuan thil awm dan chu lo hrethiamin a lo bu nghat nghat mai. Liankunga chuan engmah sawi duh lovin sanghal chu zanriah tan tiin tlangval te chuan an chan ta. A lian lem lo bawk a, an chan zo rang khawp mai. A zat ve vel chu siamin a bak chu zing lama e tan an rep tha. Liankunga leh Hrangliana erawh chu an rilru nuam lo khawp mai. Eng emaw tak chu an tawn an ring a ni. Hrangliana chuan, Liankung vawiin tlai e saka kha, helai ngawpui huai ho ran vulh hi ni mai lo maw le? Thilawm dan an thlir hian phuba pawn lak ngei ka ring a, kan inbuatsaih ve deuh chu ngai ang. Meipui pawh hi hmun thum velah che pila that ka ring. An tih sa sa chuan Liankunga chuan, Au Hranga thil sawi chu a pawm a ni tih hriat tak hian a lo bu nghat nghat a. Reilo teah chuan zanriah pawh peih nghalin changel hnah chu an han phah kual a. Chaw leh sa chuan bun kual zung zungin darpui pawh an phal lo chung chu a lo che ve sek a. Tlangval thenkhat lah chuan lo fiam zauh zauhin a chang phei chuan a lai ve lek lek thin a ni. An ril a ṭam tlang tawh bawk a, tlangpui val te pawh sanghal sachhum hmin thar la khu rum rum nena zanrian an kil meuh chuan an puar tlang bawk a nia nge. Chawi khamah chuan an thu hle hle hlawm a. An chawi puar nen an kal chau deuh bawk a, Mutna pawh phah nghal maiin mut zai chu an rel a. Nguran mut tirna bukah chuan Liankunga te pawh tawm thapin Nguran darpui an fiam velah chuan an nui leh hak thin a. Chutih lai chuan leh thawk leh khat a, thli thaw hauh si lo chuan an buk chung chu a rawn inphawk hlawk mai a. Pitar tap thawm ang tak mai a rapthlak zet mai chu rawn awmin a ṭah dan lah chu A mak dangdai khawp mai leh nghal a, an darpui hlau lutuk chuan Ngura chu kuah chawt mai. Tlangval thenkhat pawh chuan hlau deuhin Liankunga te buk chu an rawn bel a. Chutah Hrangliana chuan tlangval te chu hlau lo tura lo fuiin, Heng awpui huai te hian min tina thei tak tak lo nia, in hlauh chuan min zuam tulh tulh ang, a lo ti a. Chutah a ro chhunga zun chhuak tawh lutuk zun tuma an ding chhuak chu tha chak zet mai hian pawtin thim zingah chuan a bawk phei thlawp mai. Chutah zet chuan Liankunga thin chuan a tuar ta lo. A chempui chu la lawkin, Eng huai chiah nge maw in nih le? In eng pawi nge kan sawi? Tih pah chuan a ro chhunga liamna lam pan chuan a dawk chhuak a. A hmazawn thim chhah lai bik chu han vai puat puatin na tuar ṭe thawm ni awm tak chu a rawn chhuak a. Chulai ngawpuia thing leh mau te chu insawi dual dualin Pitar awrawl chau zet mai chu a rawn chhuak leh a. Nangni ho hian he hmun hi damin in chhuahsan dawn lo. Kan vawkvul lai min thahsak man chu in hmu dawn a ni. A tih rual chuan an meipui chheh pawh chu a thi nghal hmak mai. Chutia an eng neih chhun ber a thim takah chuan tlangval thenkhat chu hlauh vangin an thi dang lo chauh tawh mai a. Hrangliana chuan zah ngai tur a lo au that thatin Mahse, awmzia awm lem lo. Chutih rual chuan eng emawni hian Hrangliana chu rawn deng dawt mai a. Leiah chuan thal hawl hawlin a thim deuh vang chuan a tan chet a har bawk a tin ni. Liankunga tan erawh chuan khawthim chuan awmzia nei thui lutuk lo va, ro chhunga let reng pawh chu hmuhin rang tak chuan a pan a. Mahse, a tum aiin huai ho chuan lo tam a ni. Thing phenah chuan an meng dek kur hlawm mai a. Chu veleh Liankunga chuan. Engvanga ka thian ei lo khawih ngam nge ni? In eng pawi nge sawi? In duh nih chuan keimah hi min hmachhawn ta cheu. In ran vulh lai pawh kha keimah ka nia. Tih pah chuan a bul hnaia huai pakhat thing phen atanga lo dak chu an kap dawt mai a. Chu huai pawh chu rak thawtin boruakah chuan a tham ral chum chum mai ni. Chumi hnu chuan Liankunga chuan a chempui hrawl zet mai chu an bitna laiah chuan vai pawp pawpin a ṭe that that bawk a. A pu Hrangluta hming lam chung zel chuan Huai ho chu hmachhawn a, a sat miah miah mai. A rei deuh takah chuan huai ho pawh an tawlh tan ta. Chu veleh Liankunga chuan a ro chhunga chu pu vawkin buk lam chu pan pui a. Buk tual a thlen chuan Hrangliana pawh ni khaw hre lo chuan lo awmin midangte erawh chu kil khatah chuan an lo thu khawm a. Liankunga chuan a ro chhunga chu nghatin Hrangliana chu an buaipui leh nghal a. Huai ho lah chu a hma ai tam mah chu rawn inhawr khawm leiin a Liankunga te awmna lam chu an rawn hual leh tuau tuau tawh mai. Liankunga chuan muan chana chi ni tawh lo tih hriain Hrangliana chu an sawi nawk nawk a. Reilo tea a ni pawh rawn harin Ngura bula lo hahchawl tur chuan Liankunga chuan an ti a. Mahse Hrangliana chuan chu chu tum hmel loh khawp mai. A chempui chuan humin Meiling va va chu an chhem nung leh a, thing te chuan tuah belhin Liankunga pawh chuan au hranga chu khap buai tum bik lo. Khap pawh ni se awmzia awm dawn lo tih chiang bawk a ni. Chutia mei te an en leh takah chuan Liankunga chuan tlangval ho chuan fuih thar lehin hreh tak chungin anni ho pawh Huai ho hmachhawn turin an chem chu an lek ve ngam ta. Mei te chun chhawm belin Darpui hlau lutuk pawh ni khaw hre lo chuan a lo awm a. Ngura chuan a theih ang ang a lo bawi sawmin ro chhunga erawh chu harh tawh mah se a la che peih rih lo a ni. Liankunga leh Hrangliana chuan hma hruaiin huai ho hmachhawn tura chuan an inring tan a. Thaw leh khatah huai ho chuan Liankunga te chu rawn bawh leh thutin an insat ta siah siah mai. An ni ho lah chu an tam nasa mai si a, Liankunga te chu a tawlh zawk an tang ta tlat mai le. Tlangval thenkhat phei chu an thal hawl hawl mai bawk si a. Liankunga chuan a chem chuan vai pawp pawpin a hma zawn chu a vai kaw duak duak a. Mahse, an tam hneh em avangin thah sen vek ni hek lo. Hrangliana pawh a tlu leh ta nge nge a. Liankunga pawh a chau ve hle tawh mai. Tunah chuan a chem vai pawh a chau tan ta. Huai ho lah chuan an la rawn hual tuau tuau mai bawk si nen. A rilru chu a mang ang ve tak zet tawh a ni. Chutih lai chuan thawk leh khatah chu lai hmun chu rawn eng pupin chu eng avang chuan huai ho chu thinrim takin an tlan chhe ta, an darh chum chum mai. Liankunga chuan eng lo awm thutin huai ho um darh ta chu a hrethiam lo hle mai a. Hrilhhai deuh tak chuan an hawi kualin Midangte chu an lo tlu vek tawh tih hmuh a, a inngaihtuah buai ve nak mai. Mahse, a hma zawnah chuan a pu thian ni thin Chawngtinleri chu rawn langin thaw huai chung chuan chu lam chu pan ta. Chawngtinleri chuan Liankunga chu thil awm dan lo hrilhin, Kan hmanhmawh ngai. Tunah hian huai ho hi an inpunkhawm leh mek a, sihhuaite leh khamhuaite an pun belh bawk a ni. Tin, keini Lasi ho chungah hian an lung ni lo sa bawk nen, kei pawh ka inthiar fihlim vat loh chuan ka chan a chau thei ni. Hei, he thil hi la la, in buk hual khan i ta chhuak dawn nia. Tin, he thil erawh hi chu i thiante ho hmui ei far diat diat anga, rei lo te an rawn harh mai ang. Tunah ti nghal rawh, kei pawh ka inthiar fihlim ang e, tih pah chuan Chawngtinleri chu boruakah chuan a tham ral leh ta. Liankunga pawh chuan hmanhmawh ngai tih hriain an buk hual chhuak vek chuan thil tui hnang rim chhe zet mai chu an theh kual a. Chutah Mauthe tui tlem te Chawngtin lerin a pek chu huai ho kal bo hunah a thiante ho chu an ka far chauh a tum a ni. Huai ho an rawn thawh leh takah chuan an tam kher mai. Kham huai ho nen, sih huai ho nen Liankunga thil tah pawn lamah chuan thinrim tak hian an rum nuah nuah hlawm a. A chang chuan fei ni awm tak te chu an rawn khawh chhuak leh zawk thin a. Mahse, Liankunga thil tahna bial chhung chu an rawn khawih thei lo. Khawvar dawn thleng mai chuan chung huai ho te chuan cham chilhin kawl a eng tan ta maw tih chuan thinrim zet chuan an insaseng ve ta. Khuavar chian takah chuan Liankunga chuan Chawngtin lerin a pek tui thianghlim tak mai chu a thiante ka chuan an far den den a. Rei lo te ah chuan rawn harh sap sap in thil mak deuh mai chu Ngura pawh Liankunga'n a ka tui an far takah chuan a taksa chu a rawn dam ta viah mai a. Amah pawh chuan mak a ti hle mai. Hrangliana chuan zan lama thil thleng chu hre ruai ruaiin Liankunga chu a an zawt chiang a. A ni erawh chuan, A, huai satliah mai mai an nih kha, an kal bo vek tawh, a lo ti mai a. Tichuan ngaih tha takin an awm zui ta a ni. Kar kawngah chuan zan eng emaw zat a riak leiin tlangpui kawt chhuah chuan Liankunga te chu an thu ta thap mai. Kham vela te haw hmasa pawh kha lungawi lo takin a pa bulah chuan an vui ve bawk mahse, Lalsai Thuama chuan Liankunga chu duhsak hle a ni tih Khamvela pa chuan a hre si a. Chuvangin a fate vuina pawh chu a sawi lang ngam ta lo a ni. Liankunga ten khawchhung an luh chuan an thang bo rei bawk a. A lo hmu piang mai chuan hlim taka lo chhawnin Liankunga erawh Darpui nen chuan an peng nghal daih a. Tlangpui khua hi chuan in hmasa ber an ni tlat mai a, Hrangliana leh Ngura hovin midangte chu khawchhung an lut tlang a ni. Liankunga leh Darpuiin inchhung an lut chu Liankunga nu Pi Zaluti chuan phawk zet hian a lo en a. Ehe, Darpui i ni tiraw? Sitlang Lal fanu kha tih pah chuan a lo kuah chawt mai. Awi, engtin nge la dam theih zawk? I hmel a that thin teh reng nen, aw, Darpui, ka van khawngaih teh lul che em? tiin a tap titih ta mai a. A Liankunga chuan thilawm dan te an sawiin Pizaluti pawh an inti pachang a. Darpui chu a fanu tan pawm hmakin harsatna tam tak a lo paltlang tawh dan an hriat phei chuan a khawngaih tak zet a ni. Pasalṭha Hrangliana te pawh khawchhung mipui chuan an lo lawm thiam hle mai a. Lal leh upa te pawh chuan hlim taka lo chhawnin Liankunga hmel an hmu tel lo erawh chu an hrilh a hai deuh a. Chutih lai chuan Tlangsam khaw lamah pawh an pasalṭha chah thar Lianmunga chuan Tlangsam khua chu rawn thleng tawhin a raw vaiin a nun chu chhe bawk a. Lalsavunga leh Opa te pawh chuan an ṭih ru hle mai. A lo thlen zan hian khawtual tlangval pakhat, tlem a lu kai deuh chuan Zawlbuk ah lo fiam deuh ni tur a ni. A Lianmunga chuan nak ruh tliak rawp khawpin chu pa chu a lo tum pek a. Lalbeng hial thleng mah se, a unaupa phuba laksaktu tur a nih vangin hma an lak ngaihna chun hre si lo. Lalsavunga pawh a ngawi ta mai mai a ni. A tuk maiah hian tlangpui khawrun tura thawh chhuah nghal tum an ni a, inbuatsaihna lam pawh an bei ngawrh hle mai. Zamuang Lalpa ni thin Lalrumliana pawh a phur viau tawh mai a. A hmelma lian ber Liankunga chu Pasaltha Lianmunga zara a rapthlak thei ang bera pial ral kai tir chu a tum ber a ni bawk a, a phur ngang mai. Chutih lai chuan Liankunga pawh Lal in lam chu panin a hmangaih par mawi nen chuan inbe lem lo mah se, hmel tal an inhmu thei chu a hlim ve hle mai a. Hmun dangah pawh peng ta lo chuan Zawlbuk lam chu pan ta. A tuk lamah chuan Liankunga chuan a hmangaih par mawi thiannu Venpui chu hmuin Thingsamuala lo nghah tur thu chu hrilh a. Tukṭhuan eikham chuan ngaihngam tak leh thlamuang takin Thingsamual an tih lam chu sava veh chhuan lamin a pan a. Thingsamual an tih hi a hla lutuk lo bawk a, feh kawng atan an hman loh tum a ni nen, mihring vei vak pawh an tam lutuk lo a ni. A rei lo teah Thingsamual chu thlengin lung chungah chuan thuin kalkawnga sava per thlak te chu a hmul a pawt mawlh mawlh a. A vaibel chu la kaiin a hmangaih par mawi chu a lo nghak ran mai ni. Rei lo teah chuan chhak lam atang hian an khuh kharh kharh thawm chu rawn chhuak ta. Liankunga pawh chu lam chu rang taka hawiin. A thil va hmuh chuan a lung a ti awi ni tih hriat tak hian a nui sak a. Chutah Venpui chuan nui ar ar chung hian, I thlenna rei tawh em U Liankung? a rawn ti a. A, la rei lo ve hei, ka thu ve deuh chauh a ni, tiin lung chungah chuan an thu chawl a. Venpui chuan a thiannu par mawi tum deuh bar mai chu an fiam leh zauh thin a. Rei lo te ah chuan, Tikhan lo thu teu, chhak lamah khian thing ka lo fawm ang e, tih pah chuan tho tharin thing fawm tur chuan a kal ta. Venpui liam hnu chuan Liankunga leh Parmawi chu hawina lam inang lo ve ve chuan an thu ngawi vang vang mai. A lian kunga chuan a aw han thian kharh kharhin, Pari, min ngaidam teh khai. Ka buai ta langin ka rawn lang har ta deuh a, nang lei reh vang vang mai si nen, i ngaihawm tak zet a ni. Kha chen khual khua kan thang bo va, min ngaih ve ka lo rin tehlul nen, eng a ti reh vang vang mai le? A'n tih chuan Parmawi rawh chu a la ngawi reng a. A mitmeng atang chuan a lung a chhe deuh tih pawh hriat a, a mittui chu rawn hnam ṭiam ṭiamin a hmangaih Liankunga chu kuah ta chawt mai. Lungchhe taka insut hlawp hlawp chung chuan Liankunga ngaihthu chu a chham chhuak ve ta mawlh mawlh a. Liankunga pawh chuan a hmangaih berin a lo ngai ve ni tih an hriat takah chuan A hlim ve hle mai. Parmawi chu lo kuah nghet sauhin a lung chu awi veng veng ringawt mai ni. Lunglen biah thu inhlan mawlh mawlh chungin Liankunga chuan a hmangaih Parmawi chu a samah chuan a chul sak hliau hliau a. Chutah Parmawi chuan, U Liankung hrilh tur che ka nei asin, a'n tih chuan Liankunga chuan Parmawi chu a'n kuah nghet sauh a. Sawi ta che, enge min hrilh duh chu? I tan chuan CR lak pawh ka huam ang chu, lo ti fiam thuin Parmawi biangah chuan an piai pah zauh a. Ani chuan thaw hakin a hmangaih Liankunga hming chu an lam leh a. Chutah zawi sap hian, U Kung, tunah hian i fa ka pai mek asin, a rawn ti ta mai a. A lian kunga pawh phu zawk mai. Chutah Parmawi chu an zawt nawn leiin, Pari, engtin mawi ti? Ka fai pai emaw? A'n tih leh he haw chuan Parmawi chuan aw ti zawng a lo chhangin a lian kunga hlim lutuk chu a kuk ta rui rui mai. Aw le, tunah chuan pa ka ni ve dawn ta. Tiin Parmawi chu an pawm vel a, a hlim tak zet mai. Parmawi pawh chuan chutiang tak maia Liankunga an hlim chu a lawm lutuk chu a lung a chhe hial zawk a ni. An thawmah chuan Venpui pawh rawn lang vatin, Awi, khatian kuk tak rui rui mai, khatiang te chuan engtikah mah haw zai kan rel thei nang, inphur tur hi ka fawm kep dawn miah lo cheu nia, a rawn ti bawrh bawrh a. Liankunga hlim lutuk lah chuan, Eh, tunah chuan pa ka ni ve dawn ta. Lo tiin ngaw khawk rum rum khawp chuan an kuk leh a. Parmawi leh Venpui pawhin melh hrek hrekin thawk leh khatah za em em mai chuan an nui ta. An hlim tak zet a ni. Reilo tea Liankunga chuan an thingphurh tur chuan fawmkhawmin a tan zung zung a. An duh tawk an ngah hnu chuan an phur turte siamin in lam pan chuan an inzui haw ta. Liankunga chuan hnung dawlin Lalfanu te nena khawchhung an luh rual chu a hreh deuh a. A chhan pawh a ni hmeithai fa mai a lo ni nen mite sawi dan tur a ngaihtuahin Lalfanu zahna khua chu a sei mai mai ang tih hlau bawk sia. Chutih karah lawmna nasa tak mai chuan a chiah bawk nen a inngaihtuah rauh rauh mai. Hetih lai hian tlangsam khaw lam erawh chu mipa an vang pharh tawh mai a. A chhan pawh tlangpui khaw run tum hian an thawk rip kher mai. Kawng lakah zan khat riak tawhin an hma bak erawh a la ko viau a. A chhan pawh khaw kar kawng hi a thui tham a. Tlangpui khaw thlen nan chuan zan eng emaw zat an rial a ngai dawn a. An zingah chuan Zamuang Lalpa ni thin Lalrumliana pawh tel vein a pasal tha hruai Lianmunga chu a fanu leh thi leh dar pek tiamin a fuih sauh sauh reng mai a. A fuih thiam bawk a, Lianmunga pawh nui vur vur chung chuan a kal tur tur mai ni. Zan a lo nih chuan Liankunga pawh chhun lama boruak tawn chuan a zir bawk a. Amah chauh a awm pawh chuan a khi leh suk suk thin a. Darpui leh a nu Zaluti meuh pawh chuan an thlir liam mai mai tawh a ni. Reilo teah chuan Au Hranga te in lam pan tumin a tei chhuak a. Kawng lakah chuan an in a rawn len tum Ngura nen chuan intawkin an pahnih chuan Hrangliana te in lam chu an pan ta zawk a. An va thlen chuan leikapui lamah thuin Hrangliana chuan a zu fang chu a rawn chhawp bawk a. An hlim ve ham ham khawp mai. Liankung a khi hui reng mai chu Hrangliana leh Ngura meuh pawh chuan a ngaihna an hre lo. Ngura chuan, Ngawi teh Liankung, nang hi ni dang aiin i zia dang tlat mai, i nui hui reng ringawt mai a. I kaw chhungah hian tulu malu te ni lo maw? A ti ta nge nge a. Liankung erawh chuan chhang ta nge pawh ti lo chuan Zufang chu lo hawp ri hruih hruih a. Chutah rawn hawi chhuakin, Thiante u, tunah chuan pa ka ni ve tawh dawn asin. A rawn tih takah chuan Ngura awi lo lutuk chuan Liankunga chu lo tlawh zawtin, za em em mai chuan a nui ta. Liankunga lah chuan, Ka ti tak tak a nia, ka lungdi par mawiin tunah hian ka fa pai mek a ni. Han ti lehin, A hmel chu a thu tak nasa mai si nen, Ngura pawh chuan a awih ve ta deuh a. A unaupa leh a thianpa ni bawkin chutia fan nei ve mai tur chu a hlim ber berah tangin Liankunga leh Hrangliana chu an kuah bu lawp lawp a. Rei vak lo hnu chuan inthiar turin Hranga leh Liankunga chu a chhuahsan ta. A chhuah hnu chuan Liankunga chuan a fa rawn piang tur chu hmu chak tawh thu an sawi luamin an titi barh barh reng a. Thu tak deuh zawk hian, U Hrang, kan thu dang a lai chuan hrilh duh che ka nei ni. Hei i nu lah hi a che hlei thei tawh si lo va, nang lah hei i vanglai pel chu a ni tan der mai a. Min hrual puitling tui nia, nupui neih khalh ngawt che hi chu ka duh lo a ni. Kan lal fanu ni thin, tunah ka unau nu ni ta darpui sawh nei mai la ka duh. A bulah pawh ka sawi tawh a, ani chuan a hnial hauh lo che nia. I duh nih chuan palai te pawh rawn tir la, tlawm a lak chi ni lo nia. An tih chuan Hrangliana chuan hui papin, Ngawi teh Liankung, i ti tak tak em? Kei niang putar te chu tuin nge maw min duh sei tih le? Mi fiamthu te hi kan lo la thutak palh ang e. Mi fiamthu mai mai te hi thutak khukin kan lo khuk pui palh ang e. Lo tiin Liankunga chuan, Fiamthu ni lo ve, palai chu rawn tir vat la ni mai. Ngura hi rawn tir nghe nghe la, an tih chuan an an nui dun leh rih a. Ngura rawn let leh chuan zan te rei ta bawk a, hmun danga leng tawh lovin Zawlbuk lam pan chuan an kal ta. Zing ni chhuak eng mawi tak mai chuan Lalsai Thuama khua tlangpui chu chhun no nghalin Laltualah chuan khaw chhunga mi harsa zual chhungkaw sawm hnena sem tur sial chu an thlung thluah tawh mai a. A dawngtu turte pawhin tlar thapin Lalsai Thuama chuan Liankunga vanga chu sial chu sem thei an nih thu te an sawi hmasa. Chumi hnu chuan pakhat te te a semin chung ho chuan engtik khaw tikah mah an neih phah loh tur an ngaih. Chutia sial an han dawng ta chu thenkhat an lung a chhia. Lalpa lo kuah lawp lawp tawk lah bo lo. Liankunga te thian ho fakna thu chu an chhak chhuak mawlh mawlh a. Parmawi lah chuan an thawm chu lo hre ve rengin lungawi tak hian tukthuan chu a lo rel ve mawlh mawlh mai ni. Tukhat chu tlangpui khua chuan mikhual an nei a. Lal inah chuan chung mikhual te chu hmanhmawh tak a rawn kaiin Lalsai Thuama chuan hah zu te lo zuk a. An hah zualpui te reh chuan chu mite pawh chuan an kal chhan chu an sawi ta. Chutia an kal chhan dik tak Lal leh upa ten an hriat takah chuan Lal chuan, Ka khua leh tui mi mah ni se, ka pasal tha Liankunga hi nunna thap ngai thil a nih vangin kei chuan kal rawh ka ti ngawt thei lo va. Chutih rualin pui cheu chu ka duh khawp mai. A thu thu ni teh se, an ti charh charh a. Reilo teah chuan mikhual te chu tlangau chuan Liankunga te in kawh hmuh turin a hruai chhuak ta. Liankunga te in an thlen chuan ani chu lo awm lo va. Darpui leh Zalu te chuan mikhual te chu lo chhawnin. Tlangau chuan thilawm dan te chu an sawi thuak thuak a. Pi Zaluti chuan, A nih tak chu mawle, mahse hei amah ber hi thing lukham puiin a chhuak daih mai a, rei a rial chuan ka ring lo va, a nghah lam erawh chu inthutlukna ni se, a lo ti mai a. Chu mikhual te pawh chu han inrawn nak nakin Liankunga lo haw hun nghah mai chu an ti ta. Tlangau erawh chuan let san leiin Liankunga te inchhung hmun remchangah chuan thut hmun an rem thap mai a ni. Liankunga pawh a rei lo teah chuan rawn thleng ve maiin inchhunga mikhua lo thu thap mai an hmuh chuan an hawi phawk deuh a. A nu chuan thil awm dan lo sawiin chu mikhual te pawh chuan an lo tui hnih ve a. An hmanhmawng reng bawk nen an kal chhan te chu Liankunga an hrilh mawlh mawlh mai. Liankunga pawh han inngaihtuah deuhin a nu leh Darpui chu an melh rawn a, a rilru chu buai ve hle mai. Mikhual ho harsatna tawh lah chu han thlahthlam ngawt thei ni si lo. Chutia ngawi renga din lai chuan mikhual zinga aupa chanchang ber chu rawn tawng leiin, A, Liankung, min pui thei lo nih pawhin keini chuan kan ti lui hauh lo che nia. Tin hei, cham rei thei kan ni si lo va. Kan duh danah chuan zanin pawh hi riak tawh lovin haw leh nghal kan duh a. Mahse, zan in lam te han inngaihtuah tha leh la. I theih dawn chuan zing lamah kan chhuak mai dawn em ni? A lo ti a. Liankunga puihna rawn ngentute hi Hmawngpui khua te an ni a. Tlangpui khua atanga hmar lama awm niin khawkar kawngah zan thum vel ngawt mai ri a ngai a. An harsatna tawh erawh chu an khuaa sapui a tla. He sapui avang hian an pasal tha te pawh chan nual tawhin an khaw thenawma pasal tha in ti te pawh an nunna lo laksak tawh a. A chim awmin a huai sar em em mai lehnghal. Mihring sa lo chu ei tha duh tawh bawk si lo. Tumah ram kal ngam pawn awm tawh lo va, in lamah chuan an tawm thuap tawh mai si a. An ran vulh te lah chu ei tha duh si lo hian a seh hlum deuh a reng mai si nen. Zan lamah phei chuan khaw chhung te hi a rawn lut thuak thuak tawh a, an mang ang a ni. Liankunga pawh chuan puih ngei chu duh a, Auhranga leh Ngura chu sawm leh mai rilrukin chu mikhualte hnenah pawh chuan a hman tur thu chu a sawi ta nge nge a. Hmun danga sem darh tawh lovin zanriah pawh an inah chuan an kil tlang ta a ni. Ka thil chhiar lai ui bauh thin hi kan ui Toby hi ni lo va, Toby hi chu a bauh mai mai lo va, kawmthlang te ui hi An mak khawp a, zan rei tulh tulh a bauh uar tulh tulh zel mai a, a buaithlak khawp mai, inbeng lo chhungawng deuh mai teu. Zan lamah chuan Liankunga pawh chuan Auhranga leh Ngura chu sawmin Lalin lamah te chuan an tei lut a, Parmawi nen pawh chuan inhmu zuaiin a rawn haw ve leh palai tirh tak tak tawh tur thu te an hrilh leh a, rei awm lo chuan A tuk a zin tum an nih vangin leng hnawt ar khuan hmain an ṭin a. Liankunga chuan Auhranga leh Ngura an ti buai leh ta chu a inthiam lo ruh ang reng hle mai. A hran paina pui thei tak tak bik si lo, a lo hrilh ve laklawh tawh si a. Thulh tir han tum leh lah chu van ek khum tum ang chauh mai ni tawh dawn si a. Inthlahrung ru tak chung chuan Zan tum tawi turin Zawlbuk chhuatah chhingmit chu an khar zui ve leh ta a ni. Tlangsam valte pawh khawkar kawngah chuan zan li ngawt a rawn riak tawhin an thahnem bawk a, an duang pawn an kal sawt thei lo. Mi sawmriat dawn lai chu tlangpui khawrun tur hian an thawk chhuak a ni. Hlawhtlinna chu chan ngei pawn inring a, Lalrumliana meuh pawh hah pawh sawi thei lo. Tlangpui Lalpa leh Liankunga ngaihsak hun tur mawlh mai chu ngaihtuahin ama tawkah chuan a hlim ve hle ringawt mai a. Mahse, a hlimna hian rei daih tak ang maw? Liankunga te pawh Vartianah chuan thovin mikhual ho nen chuan Hmawngpui khaw lam pan chuan an kal ta. Ngura chuan fiamthu te thawh bawrh bawrhin an hlim dar dar khawp mai. Mikhual ho pawh chuan Liankunga te thian ho chu an ngaina ve viau mai a. Kar kawngah zan ten riah hnu chuan Hmawngpui khawram chin chu an lut ta. Mikhual zinga phan chang ber chuan an sapui kawl chanchin te chu an sawi thar leh a. Engtik lai pawh tawk thut thei reng an nih tawh vangin an silai pawh kah mai thei tur chuan an inring thap tawh a ni. Ni insuk a chen awr ang tih velah chuan Hmawngpui kawt chhuah chu an thleng ta. Tah chuan thu thlan daiin thlifim te an dawng a. He Hmawngpui khua hi tlang chhip a awm tih taka thlifim pawh a tam hle mai a. Engtik lai mai pawh hian zo thlifim chu a thaw heuh heuh reng mai ni. Thimchhiat tak tak hma khawchhung luh chu than tih tlan avangin rei chawl lovin khawchhung lamah chuan an lut ta. Lianthanga chuan Lalin lama Liankunga te chu hruaiin Mawngpui Lalpa pawh chuan a lo lawm thiam hle mai. Amah chuan lo mikhual vek pawh tum a. Mahse, Liankunga te zawk chuan Lalin a thlen chu zalen dawn lo riau van hriat avangin Hmun danga thlen chu an dil a. Chutia dil tak te an dil takah chuan Lal pawh chuan lo hrethiamin hmun dangah chuan an thleng zui ta. Lianthanga chuan mikhual a inhuam tho bawk a, an pathum chuan chu lam pan chuan an kal leh ta. Liankunga hi kut lawnga sapui that thei tih hi khual an lo hriat dan a ni miau mai a. An ngaisang tak zet a ni. Lianthanga te in an thlen chuan a chhungte nen chuan an inhmel hriat sap sapin Liankunga phei chuan en duh viau mai a. Kut lawnga sapui that thei chutia mit ngeia an an hmu ta chu a mak an ti ve deuh a ni. Zanriah te an kil zawh chuan Lal in pan leiin mihring vei vak an vang pharh mai. Inchhung lamah erawh chuan tap meilum kilin an thu thap hlawm a. Mawngpui khaw ho ral ṭit dan aṭang chuan he sapui hi a nghal hle tih pawh chiang mai. Liankunga te pawh chuan hmalak vat a ṭul tih hriain an rilru ngaihtuahna te chu an seng ṭan nghal a. Mawngpui lal inchhung an luh chuan Liankunga chuan a rin loh deuh mai thil a hmu ta. Ding nghal chatin mahse rang tak chuan a insiam rem leh nghal a. Chuta thil hmuh chu a pu thattu Pu Dovunga ngei mai chu lo nia. Ani pui hi Hmawngpui khuaah hian Lal upa min lo ni tawhin mi zah pawh kai viau mai. A chhan pawh rosum a ngah bawk a tin ni. Hmawngpui Lalpa pawh hian a zah ru hle tih chiang a. Liankunga chu a thinrimna chuan rawn tur et Etin, Mawngpui Lalpain sapui an khawi tan dan an sawi te pawh chu a ngaihsak thei tawh lo. A mitthla chuan sih tlang khua ringawt mai chu awm a. He dovunga phatsan tu vang hian sih tlang khua kha an chimih barh mai kha a nia. A rilru chu na thar hle mai. A pu hrang luta ngaihsak dan te chuan ngaihtuah letin a thinrim lutuk chu a khur der der tawh mai a. Hrangliana chuan Liankunga khawsak dan chu lo hrethiamin Lalin atang chuan chhuan lam eng emaw siam hian a ṭinpui ta. Mahse, Pu Dovunga chuan Liankunga hi a hre tawh lem lo. Khati hun lai khan naupang mai an la ni a, tin Sihtlang khuaah khan damchhuak an awm a hre tlat lo va. A damchhun te lah kha Zamuang ho khan hme tan an hawn vek kha a ni sia. Tunah phei chuan an ni pawh an thih vek tawh ring a ni. Lalin an chhuahsan hnu chuan Liankunga danglam ta lutuk chu Hrangliana chuan zawhna zawt ta phawng mai. Liankung, enge thil awmzia? Lalin a biak che pawh kha i hre miah lo nge ni? I chhang duh bawk si lova. I nunphung pangai hlauh tlat mai, tiin an zilh pah deuh a. Liankunga lah chuan chhang ta nge pawh ti lo chuan a la ngawi run mai si. A taksa te chu khur der derin a tawng chhuak mai thei lo. Ngura chuan, U Hrang Lalin chhungah khan Liankunga pu thattu, Liankunga te ro thi leh dar zawng zawng laksaktu kha a awm ve a ni. An tih chuan Hrangliana chu meng kawk mai. Chutah zawng Liankunga thinrim chhan pawh zawh leh kher a tum tawh bik lo. Liankunga thinrim lutuk lah chu inher nghutin Lal in lam chu pan a tum ta mai a. Hrangliana leh Ngura chuan an lo chelh hram hram a. Chutih lai tak chuan khawhmuar lam atang hian Sapui thankin tih hriat zet mai chu a rawn ha hum ta dum dum mai le. Liankunga pawhin ngaihtuah harh zawkin hmanrua te la turin in lam chun pan nghal a. Chu sapui lah chu a khan mawi tawk chuan ha hum dum dumin. Mipui lam lah chu zan tir mai mah ni se thawm chhuah ngam pawn awm lo. Tapan mei chhem te chu ti mitin Mawngpui khua chu khawram ang mai hian a reh zui tlawk tlawk mai. Liankunga te chuan an hmanrua te laiin chu sapui hrawl zet mai hmachhawn tur chuan fimkhur takin kawtchhuah lam chun pan ta. Kawtchhuan thleng tep tih chuan Liankunga chuan aw hre leh ta tlat mai. Tun hma a hriat thin ang tho a pu thiannu kha a ni. A thian to chuan en kual thuak thuakin, mahse anni chuan chu aw chu hre ve awm pawn lan ta lovah chuan Liankunga chuan mak a ti hle mai a. A thiante ho chu ding rih tur an tiin Khualah chu thim hle mai sia. Liankunga tan erawh chuan khaw thim chuan awmzia nei lutuk lo bawk a, fimkhur tak chuan hawi kualin a thiante erawh chu tuklo chhum zin hnan ang mai hian an hawi fi hmawk hmawk mai ni. Chutian din chawlh lai chuan Liankunga chuan a pu thiannu Chawngtinleri hmuh ngei tum chuan a mit chu an len pa. Mahse engmah hmu erawh chu nei lem lo. A bengchheri mai mai nih ringin a thiante chu kalpui an tum leh zet a. Mahse, a beng bulah chuan, He khuaah hian i pu thattu kha zalen takin a leng a, nang lah chu hmui harsa bawk si nen, i pu thattu zalen taka leng vel hi ka hmu thei lo a ni. Chuvangin heti zawng hian ka che ta ngawt mai ni e, min hrethiam dawn nia. Tin, he sairal hi I rawn lan hma kha chuan ka hum char char thin a. Mahse tunah chuan i thiante ho nen khan kah rawn ula, a thih ka beisei, tih zawng sawiin a reh leh vawng vawng a. Liankunga chu fimkhur taka an hawi kual leiin sapui ha hum dum dum thawm chuan a rawn zui leh ta. Chutah zawng Liankunga pawh han khi sakin chu sapui hmachhawn tur chuan an insiam rem leh ta. Lungdawh hmun an thlen chuan an fimkhur tawh ngang mai. Liankunga chuan hnim pik kar te chu fimkhur taka an en kualin Chawngtinleri sawi ang deuhin chu sapui pawh chuan thlamuan hmel takin a mei a lo hem vut vut mai a. A thiante chuan an hmuh ve theih si lo vangin Liankunga chuan chu sapui chu kah ngei tumin a tin ta. Chutah leh a chengrang chu puak alh sen zuaiin chu sapui zak dawhah tak mai chuan a ngenmu chu lut a. Chutah zawng chu sapui pawh chu awp rawpin din chhuah leh chu tum a. Hrangliana leh Ngura lah chuan an hmuh ve thei lo vangin An chengrang te chu Liankunga chuan a laksak a, chu sapui chuan sai leh dawt dawtin ngenmu pathum ngawt mai an dawn takah chuan chu sapui pawh chuan a tlin ta lo aniang e, a awm hmunah chuan a let ta tual mai a. Sapui kah nana an ruahman lawk a ni bawk a, a thawk na khawp mai. Zopa hnathawh te chuan sawi se chu thawk na keih keih tak a ni an ting chu. Chu sapui ruang chu Liankunga te chuan pan nghalin Ngura chuan mei ten nun a. Mei engah Hrangliana ten chu sapui chu an an bel chiang a le, a lo lian kher mai. Mahse lo tar ve deuh tawhin a ngho lehlam phei chu a lo bung tawh a. Lasi ho puihna avanga lo che hrang mai mai pawh ni pakhat e. Reilo teah chuan Hrangliana chuan, Ngura, nang lal hnenah chin an thlen la tha lo maw? Keini chuan in lam kan lo pan phawt ang e, a an ti charh charh a. Chutia tih chhan chu Liankunga hian Pu Dovunga hmel a hmuh leh chuan a insum theih loh palh mai a hlau deuh a ni. Ngura pawh chuan au hranga tir ang chuan lal in lam pan nghalin, Lal in a thlen chuan zan a la rei lo bawk a, Lal leh upa te pawh chu an lo la kim thap mai. Ngura chuan thil awm dan an sawiin an kal chhan ber sapui an thah thu an sawi chiah mai chu Lal leh upa te chu an ding suau mai. Engtin mawi tia sapui kan that tawi ti em ni? An ti rual thawt mai ni. Ngura chuan a ngai te lo chhang leiin Lal leh upa te chu an va hlim tak em. Chutah Lal chuan Zawlbuk tlangval te chu sapui an thah tawh thu hrilh turin tlangau chu tir a. Tlangauin Zawlbuk val te sapui an thah tawh thun hrilh chuan haw haw hulh hulh chungin saruang awmna lam pan chuan an kal ta. Kawtchhuah lungdawh lam pan chuan tlangval ho chu an liam ta hum hum a. Reilo teah chuan Liankunga ten sapui an thah thu chu a thang chhuak chak bawk a. Mipui lam pawh tlangval ho thawmah rawn chhuak khawmin chin chiang zawk hriat tum chuan Laltual chun pan a. Liankunga leh Hranglian erawh chu in lam pan chuan haw mekin an thlen in Lianthanga te inpeng an thleng tep tih chuan tlangval rual sakei ruang hlawm tur te zinga biak vela Pu Dovunga fapa chu chiang lutuk tak mai hian a hmu leh ta tlat mai. Chu veleh Liankunga chu thinrimna chuan rawn luah leh nghalin a khur leh der der tawh mai a. A pu Hrangluta sangha ei tur an man khawl sa biak velan a paih darh sak lai te chu a mitthla rawn langin a lu chu a han tan nghal hmuk mai a duh a. Mahse, Hrangliana chuan thil awmzia hrethiamin Liankunga danglam leh ta tih a hriat chuan a thlen in lamah rang takin a pawt phei ta. Liankunga pawh chuan au Hrangliana chu a za em kher a, chuti ni lo se chu a mualpho tawh ngei ang. In an thlen chuan tuman lo awm lo va, inchhungah chuan lutin ngawi reng chuan tapan thu dun a. Reimawi tawk an ngawih vang vang hnu chuan Hrangliana chuan a aw han thian kharh kharhin, Ngawiteh Liankung, i awm dan hi dik lo tawp mai, i insum hram hram ri ngai. Tunai chet mai chuan khual khua awm kan nia, i hmelma te lah hi Lalkhawn bawl te an lo ni leh nghal. Chuvangin awmze nei lovin kan arte thih lel thei nia. Fimkhur taka kan chet a ngai. Han ti charh charhin Liankunga chu ding phat mai. U Hrang, ka insum thei tawh lo a ni. Ka nih nih ka ni mai ang. Nangni chu lo inrawlh su. Heng ka hmelma tei ka that a nih chuan kei chu engtin pawn awm ila ka thin a dam tawh ang. He mite chhungkua hian min hmangaihtu ka chhungte rapthlak takin an that a. He pa vang hian kan khua chu an chimih bawk a. Phatsan tu tenawm te hi an hmel ka hmuh chuan ka insum thei lo a ni. Kan ro thi leh dar it vang mai mai a kha tiang an che duh kha. A rapthlak ka ti tak zet mai. Chuta karah zalen takin an la leng leh nghal a, hei hian min tina zual. Tunah hian an lu chhawk hmawk hmawk mai bak a chak hi ka nei lo. Mahse, nuamsa tak chuan ka thih tir lo tawp ang le, an ti leh ri a. Hrangliana pawh chuan Liankunga thinrimna chu hrethiam takin a thei ang ang chuan a lo beng dai a. Liankunga thinrim hi a insum zo lo a nih chuan Khaw khat an do dawn tihna a ni mai sia. Chuvang chuan fim taka inngaihtuah turin a fuih mawlh mawlh a. Hetih lai hian Hmawngpui valte pawh chuan hlangte siamin Sapui chu khawchhung lam pan chuan a rawn zawn luih luih a. An va hlim tak em! Hun rei tak an khua lo ti ral kheltu, pasal tha tam tak lo suat tawhtu, Chutian an tihlum thei ta chu an lawmna sang tak zet a ni. Mahse, an harsatna chu kiangtute hmel chu an hmu lo erawh, an lawm chu kim chiah lo nge ni? An inzawt nak nak reng a. A tuamah chuan chhan nan pe thei lo. Laltual an thlen chuan chu sapui chuan nghatin mipui lam pawh chuan diriam takin an lo chil zui a. An chhia te chu lo lawh bawrh bawrhin chil lo chhak tawk an awm bawk a, a awm ve viau tho a ni. He sapui avang hian a ram pawh kal ngam tawh lovin in lamah hun rei tak an hmang tawh nia. Hetiang an awm reng a nih chuan he khua hian ṭam chiah an hma bak tawh a, an mang an na ta chutia khai chuan an awm ta chu Lawm lo chi rual pawn ni lo a ni. An pasal tha pathum ngawt mai he sapui lakah hian an chan tawh bawk si nen, diriam tin reng a diriam pawh a phu a ni. Chutian rik laih laih lai chuan leikapuiah lal leh upa te pawh rawn chuang chhuakin lal chuan a kut an phar chhuak a. Sapui an thah dan chin te sawi turin a mikhual te chu an sawm a. Mahse tumah rawn ding chhuak an awm ta hauh lo mai. Mipui lam pawh phun mur murin chutah lal chuan, Kan sapui thattute kha tunge mikhual ta kha? Lianthang, nangmah ni lawm ni? Han ti lauh lauhin Lianthanga chuan, Aw ni e Lalpa, an kalna chin erawh ka hre bik lo a ni. In lamah hian an haw nge ni ka zuk en ange? An tih chuan Lal pawh lo bu nghutin, Hmanhmawh zet chuan a tlan ta. Lianthanga'n in a zuk thlen chuan a mikhual te chu mei hnung puak chuan lo thu thapin thil awmzia chu an sawi a. Tunah hian Lalin a ko cheu a ni. An tih chuan Liankunga te chu inmelh hrek hrekin Hrangliana chuan, Ti teh Ngura, Liankunga chu ti hian lo awm se, Lalthuhnial chu tha ngai lo ve. Kan pahnih hian i han lang teng khai, tiin hma chu hruai a. Liankunga chu inlan ve tawh lo se duh a ni. A chhan pawh Pu Dovunga fapa biak vela khan chiang taka hmel a hmuh chuan a hriat a hlau deuh a. Ngura pawh Belmang te intat liam luamin zan thil a ni nen a kal ve ta mai zawk a. Pasalṭha Hrangliana ten Laltual an thlen chuan mipui ho chuan an lo lawm thiam kher mai. Kawng chu lo kianin Lalthuang chuan Leikapui tlang sanga mipui hmachhawn zawng chuan an ding ta. Chutah Hrangliana chuan Sapui an beih dan te chu an sawiin ama thang chuan a sawi ta hmiah a. Liankunga pawh chu a chauh deuh avanga muzal ta anga sawiin an van neih vanga chu Sapui chu that thei an nih thu te thiam tak chuan an sawi a. Mipui chuan ngaihnawm an ti ngang mai. Chutia Hrangliana sawi zawh chuan mipui leh lal leh upa te chu an lawm hle mai. Liankunga rawn lan loh chhan a sawi pawh chu a tuamah chuan an ringhlel lem lo niin a lang. Lalnopui te dawmin Hrangliana chu Hmawngpui khaw ho chuan an chawi mawi thiam hle mai a. A ruk tak chuan nuam a ti hle mai a. Lehlam hawi chuan a nui tut tut reng mai ni. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a. Damte kan awm chuan naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.